Sunyan chu a pasalin a kazin laka uire sanin a kazin raita ka wangin anni pahnih chu anin chen pha a in chen lum nan ti in sunyan chuan mi pahmel tha zan hun man pui tur a zong kwan la a rui viau to bok rui dewa a kalai chuan jengnan nen in tokin jengnan chuan hun re tak chung alo zon to hmeichhia kha ani ti hria in chu zan chu an pahnih chuan an hmang dun ta boka jengnan assistant chuan a hmeichhe zon lai chu ani ngei thu ron shilin awa pa ala mu mi alo nupui hlui ani le anin chen fil deuh cha thu te po chu a ron shil ve bok zeng an thol chuan sunyan chuan jengnan chu chelawati in a me na tiril ruviawa lekha nu che in zana hun man puina chu a ru le tur thu shilin mipa hun man pui tur a zon te anga khan anga ya ni a thom hnu la tura akal chuan po na lo da chhuakin a una nu nen chuan anin hniala anau pai lai chu ji chen fadik takani chi angmu ti in sunyan chuan a tong khum ve bok ji chen nu lo chhuak ve chuan nyan rau thlawang ron hawin sunyan chu a ron hau ve ngal ton ton bok ji chen po chuan sunyan chu kal sun wat tura shilin anu le nyan rau te la ka chang chuan a kai sang har dor dora ji chen chuan anin chen chan chu sunyan thiam lo ti in ama dem lo turin a shil ngal zat jengnan ron lang ve bokin sunyan chuan thatakin alo be ngal thwaya ba mi ron ching do ni muni le a tiril rumul mol bok ji chen po chuan kanin chen chi a ti in mi padang a kop le ngal mai chu lo soi elviawin jengnan aya a thazok na chu a in soi thei pui viawa a patea ala mu mi alo ming po chu alo in soi thei pui hle an company chu investment lian tham tak apek do na wangin a chapau hle boka jengnanin I patea chuan I company a invest lo chu I hlau lo em ni ti ya zo po chuan loser ti lo ko kin I sha thiam ve chuang lawang ti in lo noi so hle jengnan chuan sunyan chu akara let puin kin grupa an investor chu le ti lo ti soin cancel turin thu chu a pe ngal zat sunyan chuan kol dongin apa chu in chung sang taka changa a zwan thak thu ron shilin damdo in an pan ve ngal wat damdo in a thlen chuan apa chu an chan man to lo thu lo shilin sunyan chuan apan hnai ve ngal wata apa chu mani le mani in ti hlum turanor lui tu chu anu te ya ni ti sha in anu te po chuan zam hau lawin ati ani ti chu alo pom ve bok an company chu a en kol to tur thu soin sunyan thiamna chu a company tan manga a hnuaia thok ve turin a som ngal boka sunya ni ro thin rim takin anu te hnuaia chuan tho atum lo hle anu te chuan anu chu rialulam en kol na ada thu shil bokin sunyan chu ngei om taka noi pa in a chwa sana sunyan po a thin rim hle sunyan chu jengnan ina har chhuak lolin a tho nu chuan lom thu soi kalmoi atum chu jengnan chuan lo dangin ina nei to lo thu le a thil nei zong zong an lak sak thu chu shilin khongai kal chuanang ti ina zota sunyan po chuan I soi dike tia lo chang ve in jengnan chuan I chak turani lo ti in hetianga siam tu che hi I cha tir tur zo ka ni ti in sunyan chuan roommate amamo le mo lo so tin abula omveri chu adil ngal thora in chung ti fai le asiam zong zong ati vek tur tho soin jengnan po chuan alo hnial shan law sunyan po alom hle bok dokan ming in sia ka mu chuan yi ting mo ini ti ina zota jengnan assistant ming zok ni in jengnan ni ro chuan yi ting anga in sha tir chu thlang zokin engma chu asoi law sunyan chuan apa vapla tura sha tir na dongin kalmai atum chu jengnan chuan ka kalpuyang che ti inanin zui chhuak ngal zat jengnan chuan pona lo ngakin sunyanin va bura lak don chuan anu te chuan lo phal lowin contract sign ma saturin a shila ma se sunyan chuan lo du lowin amita a spray saka anu te in na ti lai chuan kal chu atum chu ji chen lo lang ve ngal zat ching chitirin kapute sengna nen enge insom na in nei investment cancel turin ilo thlemem ni tia zotin sunyan po chuan rem changa la in jengnan le ami kop mek pa chu in she chata kan ni wangin
min kaltir ula a thazo kang a tilet ve nga ta zi chenan kuthla ka tumlai tak chuan jengnan lo lut ve in sunian chu kuthlak lo tura ron shil ngalin sunian po chuan alo pan ve ngal thwaya zi chen chuan tunge kan in shelawami kapute a hi win group nei tupa ani sin a sha thuna chuan in phutokin mu ve khopang ti in ala in soina saviawa jengnan ne ro chuan nang ang hi huwa chung ko member ni ve tlak in lo ti in a kalsan dai kara an chutlu nu chuan sunian chuan jengnan chu Mr. Yi tia kawin jengnan chui shwai ringot chu ini theilawang ti ro tia zo chuan jengnan chuan a reulituk a topa chuan iman thiam ve ta lom lo ti in sunian zok chuan jengnan ini theilawang jengnan ini chuan ke chu itunu ka ni ti nan ya engtin nge itu panupui kop dai thayang alo ti ve le a jengnan po chuan tunu po a tha thawa lom ti in sum do na lam chu a soi pui ta da ya ina an ho nu chuan sunian chuan apa voina tur mun jengnan in ati fel sak vek chu lom thu soi mol molin lom thu soi nan ti ya eitur siama a thau tur chu jengnan chuan alo pot pe nga anin fo don lai tak chuan jengnan phone ri in sunian po chu akal sun ngal dai jengnan chuan phone chu changin sunian po chu ron tlan pheile thwain an company nei saktu suing rate an tlak chat mek thu shia in jengnan chu aron shil ve ngal wata jengnan po chuan I company ta cheme ka I hlim viawem ni tia lo zot let chu sunian chuan suing ra khan a phutok chia lom ti in lo chang let ve thung sunian chuan kol dongin zi chen chuan inu ila mudu ani chuan ron kalwa dro ti in ron shila sunian po chu a thin rim hle a kal chwa don chuan jengnan chu video conference nei don na wangin ti boi du lowin texin thil omzia soin akal chwa ka jengnan po chuan message chu lo mu ve vatin an meeting chu akan sela a chhuak zui ve ngal zat awathlen chuan anu bula kal thwain anoi ro chuan tunge ani alo shelawa zi chen ron lang ve ngal zatin ibial pa kha phone la jengnan be turin shilla kan company boina min siam hi sut le turin shil tir ro alo tingal pang pa nga sunian po chuan hemi mol hian jengnan chu ka sha tak tak ringa muni le tiril ru in asom na chu achang ta thawa jengnan ka biak ma in kanu hi kaltir phot ro ti in achang ta thawa ani lo chuan I company ka tlak chha tir thau thawang tia soila chuan zi chen chuan kuthlak tumin sunia ne ro chuan alo bum mana anu nor chwa atum le lain zi chen chu lo thau chuak le in a ngonga aron rek ngal katlak chha drawlin nangpo I thi ve nga lang ti in ma se jeng na ron lang ve ngal zata sunian chuan eating I local mo ti lo bia in jengnan assistant po chuan a minga jengnan a kaudai chu thil omzia alo ngai to thiam ve ngal maya ji chen po chuan eating inimo kapate assistant kha ini ti ro ti in eating a ming chu alo sheve to chin bok jengnan chuan president jeng ti ya a assistant chu kawin meichhia te chunga kuthlak an ngai theilo zia chu asoya eating po chuan alem chan chu lo man ve in president anga omchun zomin ji chen te company chu an tlak chat ngai tur thu chu alo soi ve bok sunian po chuan lom thu chu alo soi ve vat boka assistant chuan anena nilo abulami hna chuan lom thu soi zok turin alo shil ve boka sunian po chuan ni ting kalomi o ti in a thil ti zong zong chu a thei to pa a ro let ve tur thu chu a shil bok sunian nu chu damdo ina shwain jengna nawakal ve chuan sunian chuan lom thu lo shil le vata jengnan chu alu lo haideu thutin ma se engem ti lowin apa ngai le thwai sunian chuan dinner ei turin a shwai chhuak ve thwai boka jengnan chuan kumnga liam ta a friends ramma a omlaya fire department na a tholain sunian a chan chwa to thule chumi nu a sunian po in aban la ya be nei tabil sak to chu soi chhuakin chumi chang chuan sunian chu alo zong reng ti hi alo shila sunian po chuan lo sha chhuak ve le in lom thu soi le nan ti in kek chu ei le turin a shil bok thilan ei lai chuan sunian chuan a tho chak na company ya designer na a mu thu shilin jengna na company ni ti chu a shemia lo thung
alom lutuk chu jengnan chu ava fop deuh thor shachuak le thutin akal son tur chu jengnan chuan alo chel ve vat thunga alo fop let ve thunga thomna dor ra anom lai chuan akor en lai chu tawa tiru viawa a unaw nu lokal ve chuan dor dik lawa ikalani lo mo leinai nei don chuang lo ti in aron chong el ve hle anin hnial molmol lai chuan jengnan lo lutin dora thil om zong zong chu leiturin ati ngala a unaw nu po chu shwai chuak ngal turin ati buk nyan rau chuan alo oi lo hle thunga sunian po chuan jengnan chu shilru in Mr. Kin chu a felti ka shia ma se itili to ka nge ti in lo khap ve boka jengnan chuan engma a soi lo thung na thok pakhat lo kalin sunian chu andora chuan a du du a thlan thei thuron shelin nyan rau po chu a shwai chhuat tir ngala na thok ho chuan Mr. Kin company CEO ni boklan dan tur chu soi khomin muhlan an ngak hlel hlom hle jengnan te lo lutin sunian chuan jengnan chu Mr. Kin ani tak tak mo ti in makalo ti deuh viawa ma se jengnan chuan eating chu din masak tirin president ang chuan lema chan tir le ta zoka sunian po alo thor huai mai eating chuan na thokte chu chibai kwalin sunian a chibai ve tur cha chu jengnan mu theilo chuan ti tur dang anei thuron soin aron inro thwaya ji chena nu le nyan rau te chuan sunian mu in ji chena nu chuan an company pele tura jengnan ngen sak turin sunian khongai na chu adil molmol nyan rau lawin rol ve in sunian in engatan ma ngai lawa an pahni kalsana tumlai chuan tluderin apum chu atina derwaka ji china nu pon a boy pui ngal thwai ma se sunian ni naw pai chu ji china fa ani lo thu shilin ji chen nu po chuan nyan rau chu zak lawati in a soi sali ngal buan buana sunian ne ro chuan an pahni in a kalsan dai jengnan to kin sunian chuan en deuh renga kalung phu wa rang ve ti ya ngai to la yin jengnan chuan ichil thli tla donania ti in lo shil ve bok konga kalpa in jengnan hne na a eidu zong tak a le sak thu chu a shil mol mola ma se tu ti shat lawin a mai lo hupin motora alu pui ngal dai jengnan chuan lo mu mani na zui ve ngal zat reilo te ya pha in a chan thei sha ma tunge ti tir tu ti ya an zo chuan a hlau lutuk chuan nyan rawani thu chu a soi ngal zat buk police ne na shwai tura shilin sunian kar chunga a chutir chuan alo thohwam hwam chu jengnan po chuan engya du ti achiang viau ma se shwai ho pho chu atum bok zinga sunian harmasa in zanlama anom da na ngai tua chuak ngal vata jengnan chuan mu hle hle tura lo shilin sunian po chuan anyal bik chuang lawe jengnan chu anu in lo phonin anom sam lo wangin abula kalwa turin a shila ma se jengnan chuan abula wa thlen chuan do ta ni ti she chop chil ve ngalin anu chuan an nen shwai ho tura adu wanga ni kar an chuan lai po chuan anu chuan lunch ai puya somin an chu angai nat mel viau kara changa achuk nu chuan jengnan chuan an chu tlang taka shilin hun khora lo turin a shila abial nu in anga mek thu shilin akal san ngal dai meeting an nei don chuan sunian computer a chuan diklo omin a design song song abau veka a chian te hne na chuan computer siam lu ka ngai thu shilin a chuak ngal jengnan chuan anu bula bialnu pahni nei nan huna nei lo thu shilin a bialnu ne nan chen dun mek thu po chu a shil nge nge anu ero chuan oi sak do lawin an chu adu pui mel viau boka jengnan chuan a bialnu in pe hun huna nei po a in pe ve ngal reng thu soin anu ero chuan an hne na ani hi chu ngai thadu su ti in a shil mul mula an po chuan poiti lo mel takalangin a ril ru ero chuan jengnan ril ru ne tur chuan be tum ru viau thunga company ava thlen chuan sunian nen in tokin sunian chuan a computer chat lo thu chu alo soi ve zat zat boka jengnan chuan siam chat sakin ma se meeting room ava thlen le chuan presentation lo pe zo to in director u design chu an lo pomtlang hle to a ma se sunian chuan director u computer mi chu a design zo ka ni thu soin ani nyala
Jeng na lo lan ve po chuan director u chuan a design ani thu soin ala tang na hle a sunian chuan a design zira a hming sign wang chuan a design zo ka ni ti fia thei sha min midang po chuan an lo fak nga hle director u ero a chuak ta hmong ve thung zana chuan leng chuak donin sunian chuan a kia tina a jengnan chuan pom tang no lin kara a thutlu tir nuwa be nei tabel saka sunian po chuan lo thli rengin jengnan zuna chuan a oi chiang viau inan thlen nu chuan sunian chuan lom thu shilin president kin ini lo tak tak ti ro ti ina zot le jengnan chuan I hlima mi tia lo zo le dai chuan sunian chuan ingil nei boxia smart ma ti in nang ang chan ka tong hi ka wa nei tak zet tia alo soi chuan jengnan chuan alutuk tunge chani ka du tia alo ti ve a pasal dang nei le tu mem ti in a zot let ve bok sunia ni ro chuan poisa tho chhuat chewa anu en kola apa company lak let adu thu in lo chang ve thung ka pasalin ka ba min pek sak ka du lawati chuan jengnan chuan bo thluk pa chuan du taila engtin nge ti in fu atum le lai tak chuan phone lo ri le in sunian po ain thiar fi hlem ngal wat I ting nen company chungchang soya an din khom lai chuan an chu local ve in jengnan chu aron awa I ting chuan lem la chang chhun zomin sunia nin tunge a tia lo zo chuan a mu du lo thu shilin jengnan zok chu kalbo pui wat turin a shila jengnan po chuan sunian chu kara ngak tura shilin an chu a kai sang hal dai jengnan chuan po na kai chhuakin an chuan ibial nu emni ti in zona azot ngal mol mola jengnan chu adu ve thu le a sha chan chak thu te chans pe ve tur te na dila jengnan ne ro ngai theilo ti sha takin ti boilo turin a shila an chuan a kena chuan lamin jengnan chu a kwa chot rala changin tu emo in thla lo lak sak bok na thok te chuan an thalak chu lo mu ve in internet a adar ngala anin ngai zon thu po an tar lang tel bok na thok te chuan Mr. Kin assistant zo ka nilom ni ti tenan soya ma se chen kha chuan an president tak tak zo ka ni thu an lo soi ve bok a chenin an president thalak hlui en turin an lo ti ngal thwai boka chung zong chu sunian po chuan lo she ve in an hnunga alo ding ve renga anau ken lai po chu a thlau pha hial an chuan sunian mu in jengnan hian a play kwal mai che ani hi vo in news kha ilo mu ve lo mi ti in jengnan chu intinei to takin a chong khuma sunian ne ro chuan ngai sak lo mel takin a kal san thunga jengnan chu anu in ron phone in an nen an chungchang internet ta adar mek thu chu ron shelin a hlim thu chu aron soya jengnan po chuan internet check ve ngal thwain sunian chu phone atum ngal bok ma se ala theilo chu eating ne na meeting na ai o tur shelin atlan let le ngal dai sunian chuan abung ra nen chwa lo tum mekin jengnan chuan ka shat lawa kalbawi tumamo ti in sunia ni ro chuan tu chia ngei ni po ka shelowe alo ti a jengnan chuan tunge ka ni che isha du chuan khoya emo ka shwai ma sa ang che ti in a kalpui ngal dor jengnan chuan anu le pa te in nei anniversary lom na party ya chuan shwai ve in anu le pa te bula chuan abial nu angin in mel sha ti ra apai ro chu lom lo ti sha taka thauzui da in jengnan chu a kau sang ngal nal bok apa chuan amawatan adu lo thu soin jengnan ne ro chuan nangman i nei don hleinem keima na lom nei don ti in an pom ve nge ye be se thu shilin a kalsan le ngal dai sunian chu me chelo ombe ho chuan a taksa manga jengnan chu thlem thluwa po in an lo soi sel na savia wa sunian chuan chang let ve in me che pakhat lung oi lo chuan waina the tumin ma se jengnan ron in rol manin a the fu ta zoka jengnan an me chelama pan tur chu lo tangin sunian zok chuan pan nain an ni chu a beng ve ve a thubel chan do lo soi mai lo turin a shil zui bok jengnan chuan tungi ani sha tirin sunian chu a me che ani thule ti boilo tur shilin mi zong mu thai chuan a fo boka an po chuan lo mu ve rengin alo in humru na sa ve hle phone na tu emobia in sunian chu
Darkar somni pari chung zui rutur shilin thi turin adu thu chu a soitel bok.